Indianapolis rongbolin kan meka pathian thorau puitak atheng mek ani chu pathian thokal zela chuan Mizo Christian Church Indianapolis July ni khata danga ni rok chung hian gospel revival program nei chhun tur ania he program kaltlang hin lalpan a khoidong che ti hi ka ring tlat ani kum kluanin mani tule na thokin kan boy kan ha ema ni masel he kar khat chuk chung chu ithil dang da thain lalpa chibai buk turun local la lalpana khoyang che khriak thar athiang che inkhawm hi zanda sarila chan ve than tur ania chhun sir na hi dar khata nei tur ani bokdon ani I hun ron pela lalpai na chung khat ve thung che asiam tharang che ti ka ring tlat ani pathian fakle choi moina hian damna te zalen na te siam tharna te oma chu chu pathian thu tiam ani a chu pathian thu tiam chang tur chuan he program a hian pathian fakle choi moi turin ron tel ngei turin ka som tu che a chhun lama te zan lama te po lim taka pathian fak turin the piang in local donate in thinlung le ti tak zetin ka som che ani Mizo Christian Church chuan kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk chewa he gospel revival hi ron chima ron tel theu turin kan som chewa Thlarau rilru le taksaah pathian mal sawmna in don ngei po kan bei sei ani lalpan mal sawm theu cheu ro se